Mirin makti hmel taka Devni apan hnai lai chuan Devni po lo heilet ve cha in miri mu tak thu ta chuan engei lo ti don enga tinge khatia ngoi ringai lo lu tia zotin angai dana ni lo hmel hle ma se miri chu athil mo wang chuan la chi ai zelin Devni zo na po chang ta lo chuan ading mol ta pa chutia chana mu tak lawa chuan Devni chuan man mo takin chulai mun atang chuan miri chu achwa san ta daya Devni kalyam nu chuan engtin nge hatiang thil hi a thlen thei ti in miri chu amale ma in bele mol mola Devni chu in chung lama chawin pi hazan dei nen an in toka Devni chuan remiti chuan zan in chau chu heta krek thengem leila din mun ke en hian kalsan ka chuam lovani ti in adila pi hazan dei ro chuan I ei turpe ko wanga hetiang om hi ni hi I ria khera tu lo ka tunu chu ke pun ka boy boy ve thei karot na kha ipom lo ni chuan ria chu soilo kan in mor po hi irap thei to lawang ti a vauzom ngalin Devni chu chhuasana ti the nei si lo afanu ngai to boxi Devni chu mangang takin a ding ringa chuta emir hanaron lang vele emir hana chuan lung oilo ti sha takhian Devni chu boina min shoi lut na sa hle mai mo atia Devni chuan kati palani kalo shilawa han ti chuan emir hana chuan kafanu leila chungchang ani shimshim chuan atte ber atanga alian ber thlengin isha tur ni sin ti in Devni chu a haule ta shepa Devni hlawlu tuk chuan a hnung lam mu to heklo stepa chuan atla man thela ma se emir hana chuan abana lo man hlawin a cha sol te hle ti chuan anin enteringa emir hana chuan kafanu le zel chu ka chan thei to lo khatiang boina min shoi lut le ni chuan ilaka zangai na kalantir to haulwang ti in Devni chu kal santa pi hazan dei ten an inari an phaltak silawa chuan Devni po chu ho in birisa in thleng cha birisa nena chuan he ka kut nge hian kafanu chu ka that tre pasin ti in rilruna takhian shila birisa chuan hadam ro leila chunga harsat na sa zo ka thlen lo chu ti in Devni chu lo nema ma se Devni chuan birisa nena chuan hemiri hian so in atanga min chwa tir theina turani don pho chuan poisak engma nei lo no pang poi sei lo chunga po hetiang thil hi ati dunia intin nge so mi hring ho laka son ka fanu hi ka ven him theyang tuk in zinga ti khan kalo ngai tam vela ti in aril runna lutuk chu midang huat na hlir in a khat to beri sapo chuan chutianga hun thai nei te chuan enga tinge ingai dam du zo ka alo ti a beri sabok chuan I har satna chu ompui laka ani te chuan engtin nge emir hana ishil mai lo emir hana miri chu atna chua ka nga boina fel mai do na lom ti in Devni chu konga ko mu a Devni ro chuan chu emir hana thiam lo itile donim ni vu in na thil thleng ipu ve lo ni kha anu puya chan mai do ne mo ti in shom ti takina omasin khatianga min mangai hle ni si chuan enga tinge min ti na ta tum si le chu mai ba ka leila wangin among ang hle buk ti in bari sa chu zot le ta chuta beri sa chuan rinlet bel takhian ichunga emir hanan engi moti aneim ni ti in Devni chu azot letwat Devnin achan tak lok lova chuan vakun niamin avazot non le a Devni ro chuan ba nia hian oi engma ti nei lo ti in adu pui tlan bo chung changa khan ti swala nei lo thule asrei chu kha athiam lawani ti min shila atia chu thu shat vele chuan beri sa chulung oi lo halin so mishing so in the tir so khangun lai khan I hlau thong hle a emir hana wang ni lo se email ni na engkim mai thlak lawang chu wangin ngun taka ingai to no a chok thutu ka siam thenang che ti in Devni ku chu avon saka ma se Devni chuan beri sa von na ta ku chu la sonin ngoi ringin an in mel tarenga chu ti lai chuan kongka ki rian sha beri sa chuan inom deuh nan isha lovin engemoti sakchi ka du a ti in kongka hong turin akala Selima lo ni shalom mel takhian Devni chon na enringa ma se Selima chon a u churon pan ngalin ngai em hian a ko ngal chota chuti mek lai chuan mun fian rel taka hian saitale mel dai chu karan lo thu saida chuan dot mel taka mel dai biang chu wachul pa hian tun chum chu eng chuan lampangin ngei lo chwale a ti in zota mel dai ro chuan
kakal na hitu man min sot boy pe law min ngai sak ve law Astray ero chu a to law chung point a chang tanu ber alani tho ti in lung oi mel zan lo hian lo changa sai te chuan mel dai da na thil dik lo ti shingalin a chana zot wat chuta mel dai chuan a pasal nuin a ben thu chu shilin ka pasal le anu laka hian phubala ka du ati ta phong mai mel dai ku ta tuar te sha chuan sai ta po chu a lo thin rim ve hle maya anu pui thawang hau ngam lo ser hanan ne pati thu chu mel dai chu shil ve lo ma chuta mel dai chuan thiam tak mai hian sei ta chu hazan dei le emir hana hian o Australia ka hian ing thuruk ni an nei ti na zot sei te ro chuan chang hre ti sha ta khian kan sui vek to kha khatiang zo na kha chu min zo to su atia sei te hian mel dai hi apangai ve le ni na langa chu ti ro chuan apu emir hana ta na arin zia pu a sha thei ome devni chuan anaw chu khaminia picha alo kalo chan chu zot silima chuan inthiam lo mel tak hian ka hlau thon wangani emir hanan min lo zui runga aman swami che ka hlawani hatia mase devni chuan chutianga mi hlo omani theido nim ni ti na zot let vat silima chuan emir hana le achung te hi mi hlo takan ni chu wangin lom so in atang so ni tlan bo tin tha chi an tumbok atita devni ro chuan anaw ni la chuan min tha tum tu kha emir hana roi ani lo an sui thom pu ka beng in ka shalom emir hana nge pon tuna hian khapa chansin kha chui mek engpo ni se kan ni na dik tak shil mai hi a train ka sha vuina leila chunga khatianga thila thlen tu pe ka chuan ka pu thei to thlot lawani atia chu thu sha chuan silima chuan a u ngai dan chu lo tom pui lo na sa ishil tur ni lo chiang zo kin han ngai to te chu timmai ol samin ifanu leila hi an pe phal hau lawang che chu wangin in na dik tak hi midang bula soiri su khati hun lai khan kapele o ka thlak dang lam dona so ina so le din an thuru ko pong chuak don iti sin roman na in nei lom ti na u chu changa defni chuan ani chuan karwam man chu enge ni tia zot le din silima chu entarenga ma se silima chuan sheila ka ti khop mai ti chawina chang chu vele defni chuan kanu talina siangem atile a ma se silima chuan anu pena shat big lo thuina changa reita kan in bek nu puwa defni brin anaw silima chu sha chho mel silo wang chuan in thiam lo angreng ta khian she thuak tur chen hun ka mamo dona mi je thiam don nya ati topa silima pon a u chu alo she thiam hle itan kum ring dona lom mamo inei chu min lo bedon nya ti ve in an in chenta a miri chu thil mu wang chuan aril runa nuam theilovin a in ngai to boy hle maya defni che dan le sul nu chen khatte han ngai toilet pe chuan defni chu an pi astray nge ni na shetatlat a phone chu la in apel shat pakhat ali fa chu abengala lepa ala thokem ti awazot ami bekin ala thok ti alo shilta ka chuan miri chuan tui modi ene shat ka mamu a min chak sak thengem awati phong chuti lai chuan emir hana pu anu pui astray bo chung changa police den thu zot fia tura an ko wangin police station a kalalo tum meka amutora alut man chep ti in anu hazan de chuan astray phone ka i thei kilangi oti na fa pa chu lo shil non emir hana chuan akor chung hak lai chang hian phone chu lo la chuakin anu chu mu a phone mu ta ka chuan pi hazan de po lo tho huain emir hana chuan kanu ha dam ro police den he phone chang hian engma pu chwa tura nei don lo ti in a shil sap defni chuan ral khata chang hian pi hazan de te nu fa in belai chu lo pu in an tu soi lo ngai threnga defni chu in thlak na pin dana lutin a uniform hak tur lak thlak atum lai tak chuan envelope pakhat lo omreng chu aput ta hlol chu lekha chu pi hazan dei lo thon ni na chher takal ka som da kha ipom don ta em in no la ni chuan iti zwal awanga shem da itor tur te hi shiala ka du I chana ka kin greenhouse sa ko oma ronkal nge yang che tialo in zia ka an tuai na tok den an in rem na an contract bot sia athilan ruk chuan cheng mak da duai ni an choi tur ani ti ani chutia lekha chher lai chuan kong ka in hong ri sha rang takin a lekha chu thuk ru man hlo pi hafize chu lekha keng chung hian ron luta defni te na chuan nimi da chang kan biak che ka tum char chara hei leila LRG te athil ei du zong le amuthun engkim ka sia chwa sak che a heta in zek anghi zom sha pitum don nya atia defni po chuan lim ti sha takhian kwan lom em ka lom lu tu ka lo ti a chumi tu chuan defni chu leila ruma chuan avaluta leilai chuan anu ne na an thalak don te chulo enin anu ngai bel le a
Devni chuan akura chang hian lekhathon ni om tak ki phur chuakin afanu leila lungtur taka omne ra chuan hei inu in lekha lo thon chia tia pe in kan thurung ni tlat se midang shil me su o tina cha chu thu sha chuan leila chu hlim ngal sarin Devni te na chuan ka chiar thiam silova min char sak thei ngem atia ti chuan Devni chuan ama zia ngai mai chu char chuak ta chu lekha chuan heti hian lo in zia ka Leila ka fanu min ngai thin lutuk ti ka lo sha a kipun ka ngai lutuk che ka thin lunga hian ni om reng china a chang chuan kan du me lo har san na kan to chang om chin tuna chuan I hlata kom ringa ya ma se hei sha la ka du ka mangai lutuk sia engti ka emu chuan kan la om dun le nge yang ti in chu le khan siar zo tu chuan Devni le Leila te chu lung chet ta ka cham dun anin pom vung vunga Australia hian afanu te na hian anu nge ni ti ala shil thei box si lo Leilai ruma changa Devni lo chwak le pi hazan dei in chunga changa lo chho chun in mua Devni chuan pi hazan de tu in zinga le khai lo tu chia ha ka mua I thil ti dan kha a thalo reu a han ti chuan pi hazan dei chuan I thu soi engma ka ngai thadu lo oli ai ti che ka shadu dar karli hun ila nei ti nakal son ta dai Emir hana kalyam no chuan karaslan chung ko zinga bidang te po chuan Astray ke sungzang an tu sha te soitura kawan ni ve tho wangin police station padan lo tum ve meka mildai chuan apasal nera chuan Astray hi thlatama bu to a khoi emu nuam ti tak pona lo to zok mai the keini la case ka lai meka ni wangin heti hian police ne na dot fa soi ngai le don buk si ti in ati dan ngai te na lo phun le nuwa chuta dupui nei van doi em ser hana chuan lalpa le belda phun noi reng su ti turani chuan ti ve top mai ro phun noi reng hi sim tum toro ti in thin rim takin anu pui chu lo khak vele ato bera chuan pi hazan dei chu lo chwa ve in biri chuan a pi chu lo ko dinga pi hazan dei ne na chuan pi hafize le nula dang rolling ka local me do rem ni an zam lo ta an trong swal pala la thei tlat ti in a lo thon thu lo shila pi hazan dei po chuan a tha lo ma lo ti ve maya Midri ti dana songin Devni pon an tu soi chu alo ngai tharu le reng pi hazan dei buk chuan kan nula ti kha amal te te in an tu soi dan tu ka shil vek to a kha zana thil thleng chung changa khan Australia Emir hana anin hau thu an soi tur ni lawa an tu soi sang tur ni lo bok ti in Midri chu shil non Midri po chuan ka shet hiame boina om lawang ti in a pi chu lo tong thamwan chuta ni hiri chuan anu chu man po turin lo ti a Mase pi hazan dei ro chuan la du tok thelowin Midri te na chuan Astray khan khati hun lai khan depression na ya wangin dampui chak tak e chhin ani ti kha isoi tel tur ni ti in cha tel khala Midri po chuan ka shathya me ti in lo chang fata ti chuan pi hazan dei pon asoi tur ang asoi zon tu chuan ngai chatakin an podora chuan al gut takhal an tu soi lo sheve fek tu Devni chuan khamizan khan kan in hauna samo ani chuan inga tinge police ne na thudik soi lo tur an shil hlom le ti in lo ngai to boy ve le a chokala ma chuan Midri chuan nul hau chu inin pe to em saitan pona akhak to chu nia ti in chwa tir ta hloma Midri bok chuan pi hafize ne ra chuan purus te ma chu shilla nul hau thlen tu a ke ni pathum chu kan kal zo mai don nia ati a purus te ma hi pi hafize pasal ni in he ina hian a thok via Midri kal sunu chuan Devni chuan pi hafize ne ra chuan ifon kalong pang thengem ti in a dila ma se pi hafize chuan lo thon pel tak kyan ka fanu shathya meiro bi birin arem ti lo kha min en thareng brin box ya ti in shathyam ram turin a shila ma se Devni chuan ka shalom ma se apan po thla box ya ka tia ma se Midri chuan apan chwa khaw lawang ti na dil ta tlut luta so ti lai chuan clinic lama po Dr. Berry sale Dr. Elkin chuan Emir hana interview chung chang chu an lo en leta ti lai tak chuan Berry sa phone chu lo ri in Devni lo ni luka room chang hian Devni chuan midang phone ka mana wangin ka Berry the do lo chia hi na kho sa zong zong te chu police station lama Astray chung changa thu zot fi atan an ko hlom veka ma se an soi dan tu te chu shil lo vek kan ni ka tlan bo zan kan Emir hana nen kan in hauna sa ni ome ma se kan in hau thu chu police ne na soi lovin engkim a that vek thu chau soi turin an ti a engpo ni se kha zana thil thleng ka sha chwa thei chuan ka boina sin fel ol sam do na chu wangin ipuina ka momo alo ti a Devni bok chuan khati hun lai khan damdoi e chin ka nei ni ome engdam doi ge ani ti min chui chwa sak thei ngem ti in zot le a Berry support chuan ka thei mayang
Mase I ai di number ka shat put tangai ati ve le a. Defni po chuan ole number chat dan chu kalau ngai tua ka. Kalau thon ton che nia. Mase hemi phone a hi chuan min lo bisu o ti in phone chu da takala. Alela chu anaw te peri pom zung han in chunga tengin alo chuka. A chung te tu ma mu ta lo wan chuan mang angin defni chu han kawa. Chuti lai chuan zo kalama hian pi ha fizei le a pasal purus te mate po kulmuk tak hian inge muan lo soya. Purus te ma chuan khazang khan pi asrain ka phone la ti le ka phone chang khan tu emo biak po alo nei thei buka. Chu police in chhuak ta se boina kan tok pha em lawang chu mo ti in ri ru ha mel tak hian anu pui chu lo shila. Leila chuan midakan om lo zungin zo kalama chuan alo kala pi ha fizei thil sei chu lo shipha. Pi ha fizei chuan Tiki kan ti vak chuan anga pi asrai kha akhu ngai thak thei em ani kanu le kanaw ka biak lo na thak khat chuang ti to atia wang khan I phone kan peta top kha nia ti in lo chak ve le a asrai basement athil thleng a record na kha puro stema phone ani ti sha thei ome chu vele puro stema chuan dam khlup hian pi asrai khan ka phone kha engtin ge ti ta kang le ala kul renge he ina hian umzok engtia palak chi nge ti ang ti in lo ron vele pi hafizei ro chuan police kan shilani vai chuan emir hanale pi hazan teiten an she chuak nga langa kan ta chang min pan mei po du tok lovin a ai rak thak zok po kan chunga thleng thei ti na pasal chu lo changa an jong lo shevek tu leila chu kalson patin anaw te lemperi chu bia in phone police ten an zong pu palange chu wangin peri ibi ru kangai alo ti a so ti lai chuan defni chu annu paru ma chuan lutin khoyang ki passport ID ho kha ka ta le Kashia chu angai ti na zong han mulmula chu tia zon boilai chuan mi ri po emir hanaru ma chu ron kal ve in thil zon aron nei anin puteu hle mi ri chuan astray DNA test ti ra tuma wangin akut nu enge mo lo zong ve hi lo ni a astray sam khuya sam mo chuan ala ta ngal mak chu ti lai chuan defni pon briefcase a ID an lo da tha chu fa pu chuak ve lovin a number chu ovong kal mulmula ti chuan alak na puna chuan da le vatin man po ta karuma changa chuak chu miri ne nan tok ta miri chuan pi emir hanaru ma khan engei ti alo ti defni chuan pi asrai pin moi ru khadu tok lovin a ai lu zok dang zong le ni mo ti na lo zot le ta dai chu ta miri chuan min pu le ti tu man mo ini na kha shero o alo ti defni zok chuan za me lo hian miri nang zok khan ini na hi shero eng ang mishing ke mo ini le he ina chang min tho chwa thei na no pang pui soi lo nun ta pui tham du ania tuna chang chuan leilai hi asam por lek po I khoi ni chuan enge ka ti thei I shemayang ti na vaule tapya miri po zam do pi khaw lovin defni ron den nai pa hian enga tinge leilai chu ilo ngai to ema midang pon I fano emon ti veka sin alo ti ve chu thu sha chuan defni chu zam deu ma se in siam rim le pan lovin miri ne na chuan mi pa ngai te chuan leila te chu an ngai sak ve kang chu ma se nang ero mi pa ngai phalawin ni miawa ka be se sang vak lo che alo ti vele tapya leila chu man po takin basement a chon alo luta amma lam room lampanin akal rekal ma chon alarm chu aringal tora ma se chi ai lovin amma lam room pan chon akal zel room kong ka thlen chuan hon mai atuma ma se a hon thei mai lo wangin abul kong ka zok chu hon a han tum le a hon thei ta ka chuan anau te lemperi chu room a chuan ta in atan let le ngal Emir hana po police station na changa lo ho to in alarm thoma chuan man po takhian elevator lampanin atlan phei ngala alarm chu off thua in elevator han hon chuan afanu leila hlauthong taka lo ding reng chu mu mitmeng la omle rap takhian afanu chu eng thil ngei ti taki chuak ngal vat ro ativin tuara